Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Mizoram Synod Choir 10 ka beisei chhan ti hlanun sakha guitar Perhdan kan zirang ele standard ta chuan A sharp in a hnu khan note chan venerun sana B na ke po hi third fret kan vua chuan G kan la to sang a C yama D D7 minor A minor chuan a hnu khan a kieron san do na khan heta G sharp tonga chuan D sharp kan dut le zawanga chuan ke po hi fret khata up zeu khani mai chuan G po khan kal lenga note chan be khanin sanang chuan te kan strumang down down up down up tikhana down down up down up tikhana down down up down up en kim mai alo re en kim mai hi to pin strumang la nei karon play min lenga look definitely lo ngai thale don ne